Welcome to PC Shah's channel. Lawrkhawm heng kanon soitur te hi atak takathil thlengani hloma wangin aziak tu ming kan thu panga atong tu te ming po kan thlak danglam don ani ram huai le thlaphur kanu te unaw zinga upaber dot tu kanu naw chia tonani tun malam deuh kumsang ni pathum bor chhovel khan night bus service khalin zantin aizole lungle inkar kong hi tlan thina chung hun lai chuan thenzo lam kong hi la tha heklo aizola tangin seling lama kalin ser chip keitum na thial lam kong national highway kong chiale te takte mai hinzo zantin ani zan khat chule chutia passenger le bungrua phura aizola tangan chuak ta chu tlong takatlan zelin na thial an pela na thial khodaya chuan meiche pani hian lo phar dingin ani driver ho motor khaltin wam tok tura in sek chuan meichian ni wanga engdang ngai tu to lo chuan an ba sei tak chu ti dingin chung meiche pani te chun chuan tir ve maya driver hi pani ni thinin hetia meiche pani nan lo phar lai hian kapute chuan khal lovin driver pakhat jok chuan a khalani chutia meiche panin ron chuan ta ka chuan passenger seat pangaya po thu tir lovin ama a bus cabin chunga ngei mai chuan an thut tir zuya driver ler ve pangai tak po chuan a khalfung von lai chu thlain meiche pani te han nek le komvela cha ka wang chuan kapute chu khal tir zuya kapute chuan bus chu muangchang silo man mo silo chuan khalin an meiche phur pani te le driver pakhat jok le handyman te chu anung si cheya chuan sol sin hovin an in chai nui le har thin chutia inkom le nui har chungan tlan je lai chuan zobok khwan thleng don tareng mai khochung lu maram noya chuan kebinan chuan tir meiche pani te chuan chukan du thun soi tamau maya kapute chuan makti takin chulai ram noya chuan ingwanga chuk du ngen ni ti hanzot deuh khera ani meiche pani la chuan ti tur poimon nei thuinan lo chang maya zona dang zot boi to lo chuan bas chu ti dingin meiche pani te po chun chuk zui nga la an chuk nu chuan driver side lama chuan kal kualin lom thun han hril le thlapa chumi nu chuan kapute chuan motor tinungin tlan le tur chuan han in tin tu a atlan chu ma chuan side glass atang chuan chung meiche pani te chu han en le rama athil mu chuan avanti ham hain avanti phuchiang kher em chutia zan thim de urui basa tanga eng neu chuak kara meiche pani te side glass atanga en le chuan anni chuan mihring hmel reng pulo hian an lo in siam chiat khuma an le chu sei taka chuin side glass chun ron liak phalo chawani kapute hlaulu tuk chuan rang tak le chak takin basu khal nga la mule malpo nei lo zo bok khochunga in khal thlen nu chuan ading chota athil mu te chu a thian te han hril ngal thuaya chutianga kapute na hril nu chuan a handyman le driver po chuan thil ngai tu chuan nei ta khatia an thut puyan nek ve lai khan pangtilum reng an nei lo thun soi chuak ve ni hemi zanan thil mu wang hian rei tak chung chu kapute hian night bus sakhal ngam lo pha hialani pure man ram hoi nula phurem ni heti lai hian pure ma hi Mizoram sarkar noya thokin Mizoram am police havildar ani trum khat chu na thil engemaw wangin lunglei kalangai thut maya zan khothim noya scooter select tu nge mai chuan ser chi patangin lunglei pan turin in khal chuaka keituma thlen hian zandariat velani to ome kongsira nula loading hian ban vai lo lawina lo phar dinga pure ma po chu dingin chu nula chon lunglei kalangai thule arwala kalve chu arem lo zot thuaya pure ma chuan chuang ve tura som nu chuan an pani chuan in phurin lunglei lampan chuan an tlan beka chutia phur nei ta chu pure ma chuan anula phur chu thei ang biak tlang nel tumin lungle kaldu chan le engti tumnge ni te chu zota ma se anula phur chu tong thei lo ang mai hian angoi thlat a han biak vel po chuan chan na pakhat te po dong hau lo aza wanga ni ringin ngai that lo na po nei lem lo ma se chu nula phur nu tanga a scooter chaklo ta em mai le chu nula ri zia chu a hre chiang le thungani
chutia nula phur ber tong du bok si lo chu bezui lem lovin muang chang chon atlan bek zela voile khata scooter chu jang hokin atlan ta vok mai ani pure mangai thalo chu ding zui wata anung lama han en nak chuan tuma reng chuang an lo om lo angai na shelo taka hoi kualin anula phur chu thian nu ti te chuna han aw vak ka ma se chang tun om lo kalkong khoi molaya chuna thlau palani ringin a scooter chuan an tlan na hnulama chuna tlan le tanga ta kei tum kho chung a phur tan na thlenga tlan let po chuan anula phur chu a mu zo ta hlek lo angai tu na chuan ram hoi phuran soi thin chu ron lu ta a biak po a chan du mi lo le a scooter a phur nu a scooter rit ta em le chak lo em chungai tu chuakin ama chuan hlo thona lu zuya ama tlan ngam to lo chuan kei tum khuwa chuan mi na ria dilin atu khowara lunglei chu pan le ta chawani trau mai cherchi kan kan kom chaklok a hian paro zuala oma ergan thadeu mai hi nein savavele ra tlan chan hi sha thei hle tlai khat chu kan choi lai ron lengin ram hladeu taka mong ra tlan chan tu thadeu ria thuron soya atuk lama kala anhoi lama aka tlak sa lo char tura zui ve turin ron soma ka chak zong takalo ni ve bok nen kalo o ve nga la atu ka chuan jingdar li le chan ve vel khowar chian ma chuakin gangkal tanal nala jingdar korik ma devin ara tlan hriat na hmun chu kan thlenga kan cho fun te in chumi nu chuan mong kunga chuan min lon san ta a kei chuan a hnuai lama aka tlak sa chu kalo char zel bok chun cho ei tura ron chuk zuai ti lo chu voi khat ma ron chuk lo khuat lai lam de uri to tia chuan thingkunga tang chuan a ron chuka kalo thu tuilu tuka khochin reng kalo ngai tual hei nem a tinwa nuwa a soi dik view mai kan sawacha na hla thambok nen hetiang huna chuan khothima in kan thleng ngei don ti chiang reng mai asawaka tlak ka chhar khom ho te chu kan han chiar vela somthum chuang lai mai lo ni reng maya chumi nu chuan in siam sokin hozai kan rel ta ni kan hola ma chuan paro zuala chuan kong min bo pui ta tlat mai le kan sawacha na kha kong pa ngai tanga pengin kong mumal om lo na chuk thla kan ni a hola ma chuan kong pa ngai kan po thei ta reng lo mai ti chuan kong po tum chuan kan han tei kual ta tak taka kong ru pa ngai kan chuah meu chuan khua po thim tha to viawani ma se jing khowar ma kal kan ni boka torchlight kan lo ken hlo wang chuan kan boilem lo kong pa ngai kan po nu chuan man mo takin gang kala kan kong zo lai tanga motor kong pui han chuak le tur po hian darkar khatal chu kalangai nge yang in belem lovin kan kal moka chuta paro zuala chu ding deta kan malama khi meichera omtlat lui kalemo ramkal ve zan hon om ve don ani khi tite phakila an rualing gangkal don nia ti chuan kan ma meicher lang le zeu thin chu umin kan kal le ta loka mak tak main kan ma meicher keng te chu kan phathei tare reng lo mai kan kal chak ve zel moti turin kan phak lo tok le kan hu phak lo tok vela chuan an om zel maya an tong nak thom po kan hre theya ma se engin soiti ero kan hre thei lo chutia kan phak thei si lo an thom le meicher eng mu thei sian om reng lai chuan keima ni jok chuan kong pui kan po ta hlol mai awamak ve ti pain paro zuala chuan alu chu han hiat newa a khu ente ti pa ko na lam ram hnuai tanga kan ho chho na kong lam ka en le thlak chuan la deuh hleka kal konga chuan meicher panga lai ron in zui chho du chu ka zuk mu ve a taw meicher chi kan lo le ka muni don le ti pain paro zuala chuan chung meicher te chu thlir ta renga han hlo le ti na chang po ka hre chuang lova ma se hemi tumba khi paro zuala hian sawa chang turamin som le pon ka zui le tami lawani sazuka pubiak vela ramwa sha tak mai hian ni khat chu sa engmoka tura mu ringin ram hnoya wa kwala chutia chuile tumbik nei lem lova asilai ne na wa kwalai chuan sajukram tlalai hi mu fu tanol mai ti fuin ti tak mai hian chu sajuk chu ka thel hlau takina tin wanga
asilai me po du rual chuan sajuk po chu zuang kang zokin a thlang dewa chuan a tla hlom ta dopa pubiak vela chuan a ka fu ngei ti hriat chuan rang takin a sajuk ka tluk omna chu pan nga la sajuk chu lo la thibik lova a lo thoka ka ma se arin lo tak thila tong ta a sajuk ka chuan pubiak vela mi ta tak chuan enin biak vel engwang nge ming ka a lo ti thum dut mai ni chu pubiak vela chu ham hai kher mai ma se ham hai boi rei lovin ka kap lo che trek kham pheina deng che ni kha ti na chang ve nga la kalo thi ni pon ka sa hin ei tur ani lo ti in chu sajuk chuan a chang le a thi zui ta ni a sajuk ka thu le thil ton hi a ho nuwa chung te le thian te hril chawa a sa pon lang nge a ama pubiak vela le chung te ro chuan pakhat man ei lo thung ani thlasang in a atong tu ming hi tarla narem chan lo wangin ka tar lang ta lo mai ani ama hi police ni in he thil ton jan hian nula rin turin an baraka tangin a leng chuaka a holama ton ani anula rim na le an barakin kara hian thlan mol pen thlak na kong omani chutia zan thlaeng hnuaya ama chawa hota chu thlan mol pan na kong puisi ra chuan nula thu hi hmuwa ngoi reng chuan a kalpel maya chutia pel nu lok chuan atuk khuma tak chuan lungte ron vom zeu tun om tlat hoilet vatin chu nula chu ni ring nga la lungte bok chu char ve in a han vom let ve tangota nula ozo ngalo ni lo thlasang ram huai ai nge mozok zok chu ni nge yang nulai motia vom ve ngei mai chu ding chuakin boruaka leisilo van silo na kang ta vo maya na sataka in siam chia in arak taroi roi mai ni chu athil mu chu hlau em awangin chaklu tuk chuan a tlan ta vok maya churam hoila chuan ron zui le tangal ama phasi lo vel chuan a hnunga chuan a ta zel maya reilo te an barak chu thleng thuaya a khuma tlan lonin a rizai chuan a in khu zui nga la chumi nu po chuan an barak tuk vera tang chuan churam huai chuan alaron in siam chiat khum zui ni na soi nge hemizana tang hian khosikin adam lo nga la kar khatlai maya o adam that nu hian transfer dealing khodanga zui tanga lani khati zong khani a ton hriat le engemaw thil mak chung chang nangma ni tonemo midang te tonemo ron thelu du tan phone number kan tarla na khana thelu thei reng ani tin hei naktuk mai hi Christmas ani to kan man da nei nang lo nuk mai theya ama ero chu midang te ta na har san na thlen tu le midang te ta na nok saka khosalovin lim tak le kan man chan iso Krista shereng chunga kan mana midang te ta na mal som na ni theu kan tum kha poimo chutiang tur chuan kan in cha bokani PC sha chanel lo ngai thla tu zong te inva in Christmas chi bai ka bu ka cheu